Serchip ke bun network YouTube channel clear tu le ngai thatu zong zong te zawai in che bai ve kule hei tuna Serchip bazar kan om mek ani a kuming kum sa ni som hi pathum MLA in thlan lo om tura Serchip mi puite ngai dan kan han la ve don ni a Serchip bial candidate ta tunge tling tura an rin te zona hun kan hmang don ani a mun taka mi lo thir sak cheu turin kan nge na cheu helai ke ne ma su store hian kan lut ve le anga ke pu lo bua yem zo na kan lo zo ve lok thei cheng em nghe lo bua yem boi lo be hei kuming in than tur tung changa Serchip bia mi puite ngai dan vel kan han la khom ve ni a chanin hei MLA kan in than tur kum to pa hianin tu ber nge Serchip bial bi ka hian tling tur rin kha min han shir ve ka che alom ome nie ke ni su hei tlang thu dangin MNF party kan dia kan candidate hi fel ya ama ala nau panga anun hi atlom box se thalai te du chi min fit tha athiam na lamani se chuanom khopa thiam ania chu wang chuan bodo khian kal khat chenanga kan candidate hi chu ala in vor kang hle tura kangai tak chu kan lom lu tu ke ke po le hei lai dora hianin kan lo leng don zona kan lo zot lo kang cheu zona kan in zot lo kanga kumin kum to pa MLA kan in thlang dona Serchip bial bi ka hian mo tu ber nge tling tura irin kha min han shil ve ta che rin ber po ka su chuang lo ma chuan mo rin dan te chu nei thiang nei MZ ZP em chang khanin pudu oma ading le dona MNF chang in puje mal soma chang congress chang in puma tluang ading don ni anni housing a khanin tu ber nge ha min han rin sak ve re ta che men da fin an ni le mi lo mo ka tem ole lo mo te ka tem mo ole kan lom lu tu ke ka se tham chuang lo ni erin dan ber kha ni mei ro tu ma eng ma shat lo kan ni lawa men da fi an ni le de lo mo te ka tem ole kan lom lu tu ke ko le lai KH enterprise sa hang kan lut ve lenga lai han hei kapi lo ivam ve kapi voi lo ve na kan lo zo ve lo kang cho he kumin kum to pa MLA kan in thlang do Serchip mi puite ngai dan kan han la ve ni a Serchip bial bi ka hianin tu tling tu rin kha milo shi sak ve politic hi so yang kan ngai tu lo lu tu kan se ve vak lo mo ngai tu lo chuan in thil hi a hriat thei lo ma ro chu le rin dan om ve rin dan kha mi mal rin dan a chu ke chu tling tur om hi chu te ka soi thiam lo party pathum hin in tiat the tho hlom riau hen ka ria tang tai ma pe pe hin tling mai tu ra ka ngai ni etron chanom ko me a tai ma le tang pe pe hi tling mai tu ra ka ngai deu rin dan em poi nei lo ole ni le pathum hi anin tiat them thom lom hen ka ria mo ole kan lom lu tu ke tang pe pe tling mai tu ra ka ngai kan lom mi le lai do ra hang kan lut le nga ka pu hi zona kan lo so ve lok don choi kumin in than tur chung chang vela lo boyem boi lo ve kumin kum to pa hi MLA kan in thlang le don ni a Serchip bial bi ka hianin I tu ber nge tling tur rin kha min han rin sak ve ta che kan MLA nei lai ti chu ting le tu ra chung kan ngai mai ke chu pulal do mo ole kan lom lu tu ke ole kan pok lo me kapui lo buai em zona kan lo zot lok cho he kumin kum to pa
MLA kan nin thlang don ni a serchi bialbi ka hianin tu ber nge tling tu rei rin in than ma sa te kha han ngai tio kha chuan pu du o mai hi o bi in lo nga ama ro chu hi pu ma tu nga hi congress nan ti chau ve ta ani hi atai ma in a mel po hi than a pela hi a campaign pe in a ma lam na samaya chu wangin a congress hi an rin ka ti ta dewa ne mo ni tak chu kan zo na te min chan van kan lom lu tu ke lo me hei lai ka pi te hi zo na kan zot lok nga zo na kan lo zot lok cheu ka pi hei ya min chang mai ro se ka pi kumin kum to pa hian hei MLA kanin thlang don ni a serchi bial ding tur te hi ai congress achang puma tluang ani a chuan MNF achangin puje ma so ma kha ni a chuan ZPM achang tuna hei min bial tu pudu omania an zinga han tunge tling tu rei rin deu min shil thei ngam pudu oma hi ani le mai lo mi serchi pa hi chuan ole kan lom lut tu ke ale kapi dora han kan lut long hei kapi te hi zo na kan zot lo ka nga hei kumin kum to pa MLA kan in thlang don ni a I serchi bial bi ka hianin I eng party hinge tling tu rei rin ui ka van hre thiam lo rin thu chu soi thiang ane mi soi tam ber chu ZMP hian soi tam ber hai ka ring ve deuh mai kan zon te min chan sa van kan kapi hi kan zo vele longa kapi I kan zo vele lok chenga kumin kum to MLA in thlan lo om tura hian serchi bial bi ka hian eng party hinge tling tu rei rin deu ZPM he ka ring ve mai kai po ole kan lom lut tu ke ole hei laya chanu hi zona kan zo vele lo nga hei kumin kum to pa hian MLA kan in thlang don ni a serchi bial bi ka hian hei ZPM chang pudu oma ding le dona MNF chang puje mal soma chang congress changin puma tluang ading dona tu ber hinge tling tu rei rin deu puma tluang aniang ole kan lom lu tu ke ole hei chanpa hi zona kan zo vele long hei kumin kum to pa I MLA kan in thlang don ni a serchi bial bi ka hianin tu ber nge tling tu rei rin deu congress uma tu kan ring ole kan zo na te min chan sak van kan lom lu tu ke helai dora hei fridge te washing machine te ka pi hian hei lo zwar chau maya zo na kan zot vele lokanga hei kumin kum to pa MLA kan in thlang don ni a serchi bial chuanin MNF puje mal soma ading dona ZPM achang pudu oma khading le don ta chang congress achang puma tluang ading dona ani housing han atu ber hinge tling tura irin puje mal soma MNF candidate hi atling mai lo mo le te kan tia ni chu ngai dan chu soi the ni a chu kan soi ve ni chu ole kan lom lu tu ke po kan lo me hi zona kan zot vele lokanga chang hian in zot meng kan lut tange hei kumin kum to pa MLA kan in thlang don ni a serchi bial bi ka hian tu ber nge tling tura irin ui tin ve khian tum box sia thia mahar khop me rin big deu rau te khelo nei lo mo ka min cha sak thengem congress hi chu ka ring deuh ole kan zona te min cha sak van kan lom lu tu ke ei kumin kum to pa kan in thlang don ni a MLA serchi bial bi ka hian tu ber nge tling tu rei rin deu tun bo ro ka hi chuan an in be tok view chuan ka ringa ma se ke ma mi mang ngai dana chuan ZMP ZPM ka ring deuh tun tu ma chuan ole kan lom lu tu ke hei kumin kum to pa MLA kan in thlang don ni a I serchi bial bi ka hianin ZPM achang hei pudu oma hi ading le don chuan MNF achang puje mal soma congress achang puma tluang ania tu ber hinge serchi bial bi ka han tling tu rei rin pulal do oma ka ring ole kan lom lu tu ke
hay lai hianin an lo om nual mai a chan te u zona kan lo zo ve lok che hey ka bulami hi zot meng kumin kum to pa hey MLA kanin thlang don ni a ser chi bial bi ka hianin tu ber nge tling tu rei rin deu rin thiam har khop me an tha the tho hlom ang reng khop me kan candidate nei te hi rin thiam dan tur bok a selo rin poi nei lo mi an rin om vek mai an sa vek ole kan lo mi ole hey ka pu hi lo boy khome zo na kan zo ve lo ka nga hey kumin kum to pa MLA kanin thlang don ya ser chi bial bi ka hianin tu ber hinge ting tu rei rin deu sia thiam har ka ti party lian pathum hi la angani boruak hi in lum le thei reng ania tling thei vek an ni ka tian pathum hian mo party lian pathum MNF le Congress le ZPM hi ama ro chunia tundin huna chuan ZPM hi serchi bial bi ka chuan an din mun hi thada uber lo mi ka ti ole kan lo lu to ke ole ka pi zo na kan lo zo ve lok cho kumin kum to pa MLA kanin thlang don nia ser chi bial bi ka hianin Congress chang puma tlwanga ding do na MNF chang puje mal soma ZPM chang pudu oma bok ka ding le don ta tu be hinge tling tu ra irin de se tiam che lo puma tlwanga hi aniang ole ka zon te min chan sa ka vain kan lom lu to ke kapi zona kan lo zot ve lok cho hey kumin kum top MLA in thlan lom tu ra hian eng tu hinge tling tu ra irin ser chi bial bi ka se thiam lo le han ring ve chin shim te rin dan chu nei thiang ania ka se thiam lo MNF pu so ma hi a fel ka tiamo ating ka ring ole kan lom lu tu ke hey lai do ra hian kan lut le nga zo na kan lo zot lok cheu hey kumin kum to pa MLA kanin thlang don ni a I serchi bial bi ka hian tu ber nge ting tu renjin deu an party ber nge se thiam har khop maya hei serchi bi ka moi ti serchi constituency bi ka hi chuanin hei pudu mai hi neutral vote hi a hui tam chuan tlang thei mai din huna dinga chutianga hui neutral in an bo lutuk lem lo chuan ruling party te po hin da tlang thei ve din huna chuan ding thoin ka ria tin Congress party bi ka hi an party hi anin vuak har thiam chuan ti mela an tho har chho chuanin ni po hi tlang thei chuan om ve thowanga chuwang chuanin election te hi han nai chho zel sela boruak chu la hriat chho thei mai tura ka nga ya tuna chuan chumi chuan tlinga chumi party chuan tlinga an tling lowanga ti chu kala soi thiam chi alowa a huni han nai chho deu sela ta chuanin a soi thei rin dan sepok an la soi leng chu ingei dan chuanin tu ber nge tling tu rei rin kar hre thiam hri lo ve a ting tur bik po hei an thatlang hlom hria soi tong khan a boruak hi han nai deu sela chuan soidan chu ka thiamang tun din hua chung kala soi thei ri lo ni ole kan lom lu tu ke ka pu mi lo chang ve lok ro tu ber nge ser chi biala chuan tling tu ra irin deu ka ria thiam ba har ve boruak nakina khan ngai thajelanga pu do mi sang viawan ti lai hian an khong ayan tia khong ai tram hi to pa chuanin niam ve duanga MNF po hi ting chho theya a hriat lo katia tuna chuan mo September tha vela chuan a hriat tanga kati dewa ba tha hian tuna hen kala ring thiam lo ni chu ka soi thiam lo ole akan lom lu tu ke ka pu zo na kan lo zot lok che e kumin kum to pa MLA kanin thlang don nia serchi bial bi ka hian tu ber nge tling tura irin puma tluanga ka ringa ole kan lom lu tu ke hey kumin kum to pa MLA kanin thlang don nia serchi bial bi ka hian eng party ber nge tu ber nge tling tura irin rin zo chuanin
Congress hi kan ring de ke ju ole kan zo na te min chan van kan lom lu to ke lai do ra hian kan lut ve lenga kapu zo na kan lo zot lok cho kumin kum to pa MLA kan in thlang don ni a ser chi bial bi ka hianin eng party bernge atu bernge tling tura irin hriat thiam hi har sang ran khop mai komin hi nia rin dan vak po hi kan nei thiam le lo ke ma ni chuan ina engmai han sarkar se han ti em po hi kan hriat thiam lo ang politics lampanga hian engma hi han ni vene em lo tan chuan in i hriat thiam harang rang khop mai ni le ai ZPM a pudu oma khading le dona MNF a pujema soma congress a puma tluanga ten nia I an ni housing a hana tu ber nge ging tu rin kha ngai dan nei kha chu thiang ani thawarin dan nei kha chu min han chang ve reng te ne tara ka shalo le ne rin dan chu nei chu thiang a ka shalo ne puma tluanga te hi congress lampang te hi an tling angem ti chu ril ro chuan om me ya maro chu hriat thiam hi harang rang khop mai ai tu chu kan chan thei tok ni mai ta se ole kan lom lu to ke ole ka pi zona kan zo vele lokanga kumin kum to pa MLA kan in thlang don ni ai ser chi bial bi ka hianin ZPM chang pu du oma ding le dona MNF chang pu je mo soma congress chang pu ma tlwanga ni tu ber nge tling tu re rin deu ka se thiam che lao abial tu hi ZPM la mane abial thaviao chuan ka sia ma se ka se thiam che lo ngai thau ZPM thau hit ling le long mo hemi ser chi bia la na chuan ole kan zo te min chan vai kan lom lu to ke kumin kum to pai MLA kan in thlang don ni a ser chi bial bi ka hianin tu ber nge tling tu rin ka pu hian min han chang ma saro se karin chu ZPM hi ka ring hei lai hi pi lo chua zo na kan lo zot lok che hei kumin kum to pa MLA kan in thlang don ni a ser chi bial bi ka hian tu ber nge tling tu rin ka min lo shil ta che ka se thiam lo ngai dan kan ni me hei ser chi bial bi ka chuan ZPM chang pu du oma an ding le don ta MNF chang pu jemo soma congress chang pu ma tluang an ya tu ber hinge tling tu rin deu inang ma ngai dan ve me kha ni mai a fi la om lo chuan mo sia ta har kin kan rin deu te pon tling lo ve thei tho kan din huna khan ai ka se thiam lo tiang hi ka lu chil ve vak lo pi zo na kan lo zot lok che kumin kum to pa MLA kan in thlang le don ni a ser chi bial bi ka hian tu ber nge eng party ber nge tling tu rin deu ding lai hi ne kan MLA lai hi ne ang kari ole kan lom lu to ke ole zo na kan lo zot lok cheu kumin kum to pa MLA kan in thlang don ya ser chi bial bi ka hianin tu ber nge eng party ber hinge tling tu rin deu tu zo ke min chang ma samai ro ka vashalau irin dan khani mai hei ser chi pa bial bi ka pujema soma MNF changan ni a congress a chuan puma tluanga ania chan ZPM chang pudu omania nge engmo pudu ma ka chan ke ma chan ole ta hangan lut lenga ka pi I buai via nang in zona kan lo zot lok che hei kumin kum to pa MLA ka in thlang le don ya ta hianin ser chi bial bi ka hianin atu ber hinge tling tu rin deu ka ngai sak ve lo ka ngai ven lo rim maro ka lo ka ngai ven lo lu tuk han jing ve reng la ser chi pudu ma hi ZPM chang pudu oma ZPM changin ding le dona MNF changin pujemal soma congress chang puma tlwang ani anni housing han tunge irin dan chu nei thiang ani han sei ve reng thiam lo politics la pang chu mo ka thlo an traffic box ya jing ve reng la
ngoro karing thiam lo ole lo i zona ga lo zo lo don cheu i kumin kum to pa emile he kanin thlang le don ya serchi bialbi ka hian tu ber nge ting tura irin rin thiam chu har khop mai mo an thaloma maro chu ruling te an la chak that view karing rolin pu da mai chu a bok chu rit mel ka tiamo kan eng lo tu te ni chu chu ma bak chu ni la la de boka han soi em tur ka revak lo ni an de ber bai chu chu ole kan lom lu tu ke lo be chan pa hi zona kan zot ve lok ngai kumin kum to pa emele kanin thlang don ania serchi bialbi ka hian tu ber nge tling tu rai rin rin thiam har ga de ton rum chu in thlan ni mo chan chu political party sang thang en hianin serchi bi context akalak chonin ke chuanin claim chonin ZPM hin ron larvio tana congress ka ring de uzok ma ole kan zona te min chan saka kan lom lu to ke ole ka fi hi zona kan zot ve lok nga ei kan ma lok kumin kum to pa hianin emele kanin thlang le don nia serchi bialbi ka hianin tu ber nge tling tu rai rin serchi biala chuan congress candidate puma chuang hi athin kerin ama hi mi fel tak ani a mi re thei te khong ai nanga tak ani in ka hia a chu ba ka tuna ko hianin a thei to pin tian in a phang kwala tai me em bokani ole kan zona te min sa saka vain kan lom lu to ke ke pa kala ni ni le chanu ya min sa ve lok se nang tu nge thing tu rai rin deu ka se thiam lo rin dan nei ti chu thiang ania hi ZPM chang pu tu ma ding le don ta MNF chang puma pujema so ma congress chang puma tluang ania atu ber hinge irin deu irin dan shim kha pu do ma hi ating le me lo mo le o ka tia tuna kan in hei than le bo result vel hian mo tang vel chun me ole kan lom lu to ke hei chanu i zona kan zot ve long a thil lo ei lak lo via nangin kumin kum to pa MLA kanin thlang don nia serchi bialbi ka hian tu ber nge tling tu rai rin serchi bialbi ka chuan pu du hi tling le mai lo mo ka ti ole kan lom lu tu ke lai dor a hian kan lut ve lenga bi zona kan lo zot lok che kumin kum to MLA in thlan lawm tura hian serchi bialbi ka hian mo serchi bi ka hian tu ber nge tling tura irin kawan shelo ve na rin dan chu nei thiang ania irin dan kha an sei ve reng la tu nge yang candidate ho po ka shelo sim serchi bialbi ka chuanin ei ZPM a pudu oma ading le dona MNF a pujemal soma congress changin puma tluang ate ania anni housing a khan tu ber nge irin tu nge yang ga sai lo le i ma se pudu omi chu abu ga devin ga sha ke ma chan ole kan lom lu tu ke ole zona kan lo zot lok cheu kumin kum top MLA in thlan lo om tura hen he serchi bialbi ka hian tu ber nge tling tu rain jin oi ka van se thiam lo ve ruling MNF hi an tling le thei tho boka pudo ma po hi tlin chu ka ring dewa afela ni hi bial te hi wa bzowa oi ka se thiam lo rin dan nei ka chu thiang ania I han jing ve reng te tu ber nge nyang oi ka se lo pathian ruat ani mei ka neutral ole kan lom lu to ke kumin kum top MLA in thlan lom tura hian serchi bialbi ka atu ber hinge tling tu rai rin deu oi ka van se thiam lo ve irin dan kha ni me irin dan chu nei thiang ania tiro irin dan kha ni dan poi ka se thiam lo han ring chin ve reng te mi tha hi an ron din le an din mai ka ring ai serchi bialbi ka pu jemal soma MNF changin nia congress changin puma tluanga ania
pudu oma hi ZPM akhan candidate don bo ani housing akhan han ring ve rek te oi ka wa han sa thiam lo congress lampang te hi an ni le mai lo mo ole kan lom lu to ke ole le la hang zon na kan zot ve le anga ka pi te hi ka pi zon na kan lo zot lok che he kumin kum top MLA in than lo om tura hian I serchi bialbi ka hian tu ber nge tling tura irin oi pu do ma tling le mai lo mo ole kan lom lu to ke karin dan ni chu ole lai hang ka pi hei chome lo khoi na sa lo boy khop me ya zona kan lo zot lok che hei kumin kum to pa MLA kanin thlang le do na serchi bialbi ka hian tu ber nge tling tura irin kan ngai tua wang hian MNF sarkar kan son me ka tun hi kan din munania bazara te poisa awang me inshallah hara ka be sei to lo top ta ZPM ni se ti hanan boy no ya kan se thawa chuwang chon congress ho candidate puma twang hi serchi biala chon atling mai lo mo le ka ti deu ole kan so na te min chan sa ka wang kan lom lu to ke kai po ka lo me le hei ka pi bai bing lo khoi na samya zona kan lo zot lok che hei kumin kum to pa MLA kanin thlang le do na serchi bialbi ka hianin tu ber nge a eng party ber nge tling tura irin rin thiam hi har khop maya amai ro chu rin chu kan nei theu chuan karinga keipo karin dan chuanin ZPM hi thalai hian an boria mela tling mai long mo ti hi ka ngai to ani karing deuh ber mai chalai hau rin chu ipom pui ve deuh mai ami pui ve deuh ber ka pom pui po ni lewin karin thu ni chu ole kan zo na te min chan sa ka vai kan lom lu to ke ole ka lom ke po ole ka pi hei lai bazar welfare association a hianin president ani a zo na kan lo zo ve lok che hei kumin kum to pa MLA kanin thlang le do na kan serchi bialbi ka hianin tu ber nge a eng party ber nge tling tura irin karin le ka du atelen rin eng po leng tura nga yang le serchi kan malo kan chana lo MLA chana lo tura ka du le karin min han zo ti ka lom khop mai ka lom ja thu hin ne la kan soi ma sange rin le du min zot ani bera kan malo ka MLA thana lo tura king tura ka rin chu congress party candidate ma tluanga hi king tura ka ringa king ngei se ka du boka a chan chu hei ser chipin bazar pui kan ti a ser chi pa chuan to na tin khodanga tangpoin ser chi bazar puya kan ome ti chapon phone call a po an hlet ti re ni to ke ni bazar ser chi pa po ni thawa hemi kan bazar building le amamo te men thir thiam sak tu le hemi apo ma le theinge tur anga kangai ani boka amel ka more reng hen mirin nin ka sia thutiam ding het nin ka se boka chu mela hianin kan riru te tlang puila lang thin ni hian ka se dewa ka thirna chuan enge mi thirna chu ko selo chu mi zo na chuan ani ting ngei tur pon ka du boka a tin ngei po ka ring boka MLA in than na lo am tura hian serchip constituency a hian ma tluanga congress party candidate hi vote theu to pon pui te ka som hal boka ni ole kan zo na te min chan sa ka vai kan lom lu to ke ole ke po ka lo ne hilai hian ka pi hi vai mi ma lo ro na sa me ya zo na kan lo zo ve lop don che kumin kum top in than chung changa hei MLA kanin thlang le chep to nia serchi bialbi ka hian tu ber nge tling tu rai rin ui ka van sa cham mai lo ve puma tlang hi tling mai long ma congress pang hi ama hi a chak ang reng reu mai a kai marin da me ni chu erin dan kha nei thiang alom ti ro
ale kan zona te min chan sa ka vai kan lom lu to ke o te to kan lom me ole ka pi hi he lai sanga zuar hawa han kan suk thla lo wai khop me zona kan lo zot lok che o kumin kum to pa hian he MLA kan in thlang le don ya chuta chuan ser chi bial bi ka hian tu ber hinga eng party ber nge tling tu rai rin a congress ole kan zona te min chan sa ka vai kan lom lu to ke o ole ki po ka lo me ka pu hi hei lai han lo chua zona kan lo zot lok che o hei kumin kum to pa MLA kan in thlang le dona ser chi bial bi ka hian mo ta hian tu ber nge tling tu rai rin eng party ber nge congress party hi ka ring ber bang tling tu rom ka ring vak lo ni tak chu kan zona te min chan sa ka vai kan lom lu to ke o ole lo me hei lai hianin hei thian pa te pani an lo dinga zona kan lo zot lok don chu i hei kumin kum to pa MLA kan in thlang le don ania ser chi bial bi ka hian i tu ber nge eng party ber nge tling tu ren rin tu nge min han chang ma sang min chang ma sa rin thiam har rin dan top khani mai congress hi chu an ni ka ringa ki marin dan a chuan mara chu ani lo thei tho boka chu ole ani le chan pa nang ve rin tu ka chen pa so inde khan so wak kha chu ka sabi chuang lowa tu na hian sitting MLA hi ZPM ani lom ni a pudua mo ta ma se hai congress hian rin ron nei chho zel ka sta kha ma se kaima mi mal ngai da na hi chon congress wan bu deu son ka sia kan zona te min cha sa ka vai kan lom lu to ke hei ka pu hi la ya hian lo chua hei na thok zo lim ni om tak nia nai lo thok nge hei kan thok ka ha chol lok ani hi ani chuanin hun rem chang kan lo la ve lok nga zona kan lo zot lok ang che hei kumin kum to pa hian MLA kan in thlang don ni a ser chip bial bi ka hian eng party ber nge tu ber nge tling tu rai rin ka min han shil ve de che congress si an tin le ka ringa asan chu ser si pa chuanin congress si a tamber le ami hlun tamber kan ne hei kan ve angat phei chun congress deuh vek kan ne chu wang chuanin kan tan rol that phot chuan kan tin le ngai ka ring ani congress si lo tan rol po chu ngai don ni chu te ro ole kan zona te min chan sa ka vai kan lom lu to ke kai po ka lom me zona kan lo zot lo ang che ka pi MLA in thlan kan ma chon le don ni by election kan nei zo ta ka khanin pudu oma kha ne tak main aron tlinga tun ei general election kan ma chon le che pani ta hianin enge I hmu dan aron tin le ring dewem ka sa mai bik lawa abot mong zak te kha I hmu le ring em ring cha to lo ton tum kha chu voi khat na ve la ni wang khanin hei khongai le chin ve chak na sim kha tamamo ha te ko khani the ton ani chuanin tu ber hinge eng party ber nge tling tu rai rin de hela mi lo hoi sak de congress ni ang chu ole kan zona te min chan sa ka wang kan lom lu to ke hei lai hianin korom bo dan lo pen na zona kan lo zot lok don chewo hei kumin kum to pa MLA kan in thlang le dona ser chi bial bi ka hianin tu ber nge tling tu rai rin minan chang ma sa ber la ser chi bial bi ka ser chi ba chuan party mala sarkar na la thein om pok ring nek lo kai chuan ring ve chin reng la min lo rin sak ve reng la rolling lai thau ka ring ani le ka pu nang sia thiam harang rang riaw tun bo ro ka chuan ZPM lampang he an bo ro ka thaviaun ka sia kai chuan ale ni heta puin za ve la ani le pu nang ZPM lam hi ari nom do berchong ka ria ni le chan pa nang ka ve vak lo ka chu ring ve reng la ring thiam vak lo ole kan so na te min chan sa ka wang kan lom lu to ke
ô lê pu hay cần lút thá cái pu te pan hi lâu bòi mèo khop mẹ nãy lâu thọc nghe khoi in cả rạc lâu đi ngang o nãy lâu thọc cái mía thọc lém love ở zona cái lâu zot lốc don chewa ei kumin kum to pa MLA kan in thlang don ni a ser chi bi pui ngai dang kan la i ser chi bial bi ka hian tu ber nge tling tu rin ka min han shil ve te che để cái chú Congress liền cái ring ni le pu nang cái chú MLF candidate thì atlin karing ole kan zona te min chan sa ka vai kan lom ni tu ke hi zona kan zo ve lok chenga ei kumin kum to pa MLA kan in thlang le don ni a ser chi bial bi ka hianin tu ber nge tling tu rin Puma tuang ka ring ke chuan ani hi afila atha an ti boka amai ka ring deu ber mai ole kan zona te min chan sa ka vai kan lom ni tu ke ke ko ka lo me kapi lo boyem boy lem la ve zona kan lo zot lokam che ei kumin kum to pa MLA kan in thlang le don ania ser chi bial bi ka hian tu ber nge tling tu ra irin deu an thatlang kam khapa ma se zemal som hi ton kom to ka ring be real ni le kan zona te min chan sa ka kan lom ni tu ke ale ei kapi hi zona kan zot ve lo ngai lo boy vya vem boy em so ei kumin kum to pa MLA kan in thlang le don ni a ser chi bial bi ka hianin tu ber nge tling tu ra irin ka se ve thiam lo tiang lam pang hi sei tur bak ko ka se ve lo rin dan ngai dan te chu nei thiang ne han min han ri sak ve chin re men te ser chi bial bi ka chuanin hei pujema so ma kha MNF atangin ading dona pudu oma ZPM atang ading le dona chuanin Congress atang puma tluang ani housing a khan tu ber nge ting tu rin ZPM hen ya so ole kan so na te min cha sa ka ban kan lom ni tu ke kapi lo boy ve vem lo in kom tui mel khop me ya zona kan lo zot lok cheu oi aparem lo ve te ka chume ka do lo lu to te cho ei kumin kum to pa MLA kan in thlang le dona ser chi bial bi ka hian in zot taila i enge tu ber nge tling tu ra in rin ka se thiam lo ke chu tiang lam pang hi ka ngai sak lo ve zom tak hian ya eng ma i ka se ve rin tur le rin lo tur ko ei ser chi pa chuan in pudu ma ZPM atang ading le dona pujema soma MNF atangin ania chuanin Congress a khanin puma thuanga ading dona ni housing a khan tu ber nge min 100 sang ve ring veng la ka se lo rin tur ko rin tur ka se ve lo ani le ka pi min 100 sak ve la MNF kan sing leng zo sarkar lai na zo ka te ka ring deu zemal som zo zemal som ai ten lo ni sarkar lai na zo sing leng zo ni le ka pi ngai dan khai la nei chuang lo vi nei chuang lo ale ni le kan so na te min chan sa kan lom lu tu ke chan pa hi zona kan zot ve lok nga e kumin kum to pa MLA kan in thang le dona ser chi bial bi ka hianin tu ber ge tling tu ra irin han soi mai chu har ang rang khop mai ma ro chu tlang kam ti tanga alang dan chuan adin me to khop bin garinga ma ro chu ti lai ka ra chuan MLA tur chuan viet thade ule hi an thain garinga chu po chu mi pui anga thalai tam jok thir dan in ga chu wang chuan MNF candidate hi sang berangem tinaril ru ka nei deu kan so na te min chan sa ka ban kan lom ni to ke ole ke to na ni ka pu hi thing pui lo ina zo na kan zo ve lo nga ei ka pu kumin kum to pa MLA kan in thlang le don ni a ser chi bial bi ka hianin tu ber nge tling tu ra irin I mu dan ka min han che ve che ma sain thil pakhat kan soi lok duwa heti opinion poll Allah ka hianin ni mania po
hei bazar no chen khatin an soya kini po min interview wa ma se opinion poll la tu kha party ning sei lo mai la an ma ni party support lo zonga kan so kha na kan sel an ti thina ma se tun tu mai chong kan sel om lo se ka duwa hei kumin MLA in than tu hi party ai tiat tlang khopin ka sia engma lai khan ku do ma bo ro ke lian khopa amar chu hei an vung viau kan ti rol hian tun nu a hianin an chuai le ta riau in ka sia Congress party a hian hei mithar a se cho aizol lam miming thatak tak le milap tak tak te an lo lu atang hi Congress so hi an vung le ta deu bo te kan tia tin MNF e an la thaviau boka chu wang chuan ating tura han soi tur hi thiat har ka ti khop mai ani chuanin hei puma tuanga Congress atangin ding don ni a chan ZP ma chang pu do ma ding le do na pujema som kha MNF atang ding do na ani housing khan tu ber khange tling tura I rin a soi thia ma hara soi sual te po a oling karinga ei ma tuanga hi ama mi sim hi mi thatak nin ka sia in pu do ma te po thu soi thia man nia tin MNF candidate hi chu ka chiang lawa a puma tuanga hi akang deuh mai omong o tin a ril ru chu kan ya henzol lam chuak te an lo ni boka CP tun ma in than to po henzol puina Congress party hi lo ting chin te po ni ten an soya chumi awang chuan henzol mi le sa lo ni na ani hi asang de mai o mango kan tin chu ole kan so le te mi cha sa ka mai kan lom lu tu ke ale he lai hianin kapu te hawan lo chu chup mai ya kapu in lo buaiem nge in lo ti in ka ra hang ka lo chu zona kan lo zot ve lok don cheu mo he chui mai zona kai zo man he nge lo ti a in lo chut kho ma hei serchip veng lai transformer ina achom te hi karen hi kan nei regular lo thei lu tu ka achia ruya chat ti reng mai hi nia tukin jinga hian thok tu te lama kan han zual ko wa hei choble chilin min don ti saka an na thok tu te electric department na thok tu te kan han troi om ani hi ani tak chu hei vein laman sam that thei melem hei siam tha thei tur chon kan han in ring chu nia thei topin kan bei me ke ole chani hei zona in zon dal pa meila kuming kum to pa MLA kanin thang le don ya serchi bial bi ka hianin in zo taila serchi pa hianin tu bel nge ting tura irin deu kha min hasil masabe me ta che nang man then zol chu chuak hi pani kan ne ya pakhat hi MNF lam candidate ania pakhat Congress candidate ania serchi kho puya hian Congress ya rural alian ne me ma chumi wang chon then zol lam tang kop nen Congress candidate thi atlin ka be sei ani tak chu ni le ka pu mi lo chan sak ve ta che ni a ke po ka ma mi so yang deuh kha ani ya ser chi phi chu yang tik lai ma Congress chengai lo Congress kho pui thrin kha ani ya amai ro chu thok khat lai by election bo ruak vela te khan pu do ma kan han thlang thing non le kha ani ya tun MLA election pa nga ya ero hi chuan general a hi chuan by election bo ruak ang kha chu anei phak ka ring lova kanin tia tok via wakarin lain thenzol lam khu hun masala ma puwa pudu oma ron titling tu te khan nia tu na hian thenzol vote hi a hlau treu ka ringa karin dan ani chu chumi wang chuanin Congress candidate puma tluang hi be seina chuan keima kanei len berani ole lom omnu to ke ni le ka pu hi ta hian kan zo ve lok chenga min chan sak ve ta che nang tunge irin deu ne ka ma mi te so yang deu khan ni po karil ru a chon ngai dang kan lian de berji ng mi an dia
hei ama po khanin Congress Party im dit rang te hein ron khoma khatianga member te kan in ron khom hianin Congress member hi chu alalian ber thina tun chu po hianin an la tam berin karinga chu wangin puma chuang hi be se chu sang de berin ka ria ole kan zona te min chan saka wangin kan lom lu to ke a kin po kan lom me oh kapi zona kan zot vele longa kumin kum to pa he MLA kanin thlang don nia serchi bia chang hianin tu nge tling tura irin deu ZPM ke chu ka ring ole kan lom lu to ke khati zong kha serchi bi puite ngai dan kan la khom thei te chu ani e